Vawiin hi November ni 11 a ni a, bahzar thlirtute chibai kan buk cheu a, nimin lama khawvel chanchin thar langsar leh danglam deuh te kan rawn lawr khawm leh e. Myanmar sipai roreltute chuan kumin May thla a US journalist pakhat an man chu firfiak a ni an ti a, sorkar laka hel tura midangte fuihtu a ni tiin thubuai an siam sak a. Heng thubuaiah te hian thiam a chang lo a nih chuan dam chhunga lung intang tura hrem theih a ni dawn a ni. Hetianga thubuai an siam sak US journalist hi Danny Fenster niin Frontier Myanmar Media a thawk a ni a, kum khat vel a thawk hman a, kumin May thla khan US a haw a tum laiin man a ni a, Yangon khawpuia Insein Prison-ah tun thlengin a la tang a ni. Kum 37 mi niin Fenster hi thubuai dang sipai sorkar a sawisel avang leh Burma rama pem luhna dan a bawhchhiat avangin court-ah a chung thu rel a ni tawh bawk a. Sipaite hian sorkar laka hel tura mipuite fuih leh firfiaka puhna thubuaite hi an pek belh leh a. Tun thla ni 60 hian heng a thubuaite hi court-ah an sawi dawn a, thiamchanna chance a tlem hle niin a ukil Thanzo Aung chuan a sawi. Hetih lai hian US chuan an mi leh sa Fenster hi chhuah turin Myanmar sipaite hi an ngen a. Heti chen chen tan ina khung hi pawmzam theih a ni lova, journalism hi thil sual a ni ngai lo, tiin US State Department chuan Burma sipaite hnenah hian an sawi a ni. Thawhlehni khan US diplomat hlui Bill Richardson chuan Burma ram sipai khawpui Naypyidaw-ah sipai hotupa Min Aung Hlaing chu a kawm a, US mi leh sa sipai ten an man chungchang a sawipui niin hriat a ni a. Mahse, an inhmuh tuk lawk. Niminah khan Fenster hi sipaite chuan thubuai rip zawk an pe leh ta hlauh a ni. Fenster hian insane prison a tan lai hian Covid 19 hri a kai niin sawi a ni a. US State Department thupuangtu Ned Price chuan October ni 31 kha Fenster an biak pawh hnuhnun ber a ni tih a sawi bawk. Hetih lai hian Myanmar court chuan Aung San Suu Kyi party-a member pawimawh mi pahnihte chu kum 90 leh kum 75 chhung lung intang turin an chung thu a rel tih nimin khan puan a ni. National League for Democracy, NLD, party hruaitu pahnih an chung thu rel tak te hi Kayin State Planning Minister hlui Than Naing leh Kayin State Chief Minister hlui Nan Khin Thwe Min te an ni a. Than Naing hi eirukna thubuai parukah thiam loh chantir a ni a, kum 90 chhung lung intang turin a chung thu rel a ni a. Chief Minister hlui Thwe Mint hi thubuai panga ah thiam loh chantir a ni a, kum 75 chhung lung intang tura tih a ni bawk niin an ukil Zaw Min Hlaing chuan a sawi a ni. Afghanistan ram Finance Minister hlui chuan Afghanistan sorkar Taliban laka tlawm ta kha eirukna nasa tak avanga tla a ni, a ti a. Sipai tam tak nei anga insawiin a tak takah chuan sipai an nei mang lo niin a sawi. Tunhma deuha Mizorama an sawi thin thlarau MR ang deuh khan Afghanistan ramah khan thlarau sipai an lo awm nual niin Afghan Finance Minister hlui Khalid Payenda chuan a sawi a. Afghanistan rama sipai anga ziah luh nuaih thum dawn kha a tak taka awm lo an ni, a ti. Payenda chuan sipai general te chuan thlarau sipai te hlawh hi an lo eiru char char niin a sawi a. Afghanistan sipai te chuan Taliban sipai te an tam hneh hle anga sawi a ni thin kha a dik lo tih a sawi bawk. Province tina hotute chuan a tak taka sipai an neih aia tam official list-ah an ziak a, tichuan a taka awm lo sipaite hlawh leh hamthatna chu an insem thin niin a sawi a. Official list-a sipai zat leh a taka sipai hi a let ruk vel laiin a intam hleih niin a sawi bawk. Payanda hian ram tana nun hlan sipaite pawh an thih thu hi official-a puan a ni ngai lo va, officer ten a rei theih ang ber an hlawh an lo eiruk theih nan thup a ni thin, a ti bawk. He thu hi a dik ngei rin a ni a, a chhan pawh kum 2016 khan US Special Inspector General chuan US leh Afghanistan sorkar khan Afghanistan-ah sipai leh police engzat chiah nge an neih an hre thei lo tih a lo report daih tawh a ni. Payanda hi Taliban ten Kabul an lak hma lawka Afghanistan chhuahsana tlan chhia kha a ni a. A sawi zelnaah chuan Afghanistan sorkara mi pawimawh thenkhat chuan Taliban te thawhpuiin sipaite chuan Taliban sipaite bei let lova an inpek theih nan hma an la a, an hlawhtlin chuan Taliban te hnen atangin pawisa an dawng thin niin a sawi bawk a ni. Pakistan ramah chuan sakhaw tenau zawk, a bikin Hindu-te enhranna a thleng leh ta a. Pakistan ram khawpui Islamabad-a City Development Authority, CDA, chuan an ram khawpuia Hindu-te hnena temple sakna tur ram an lo pek tawh chu an hnuk kir leh. Hindu-te hnenah hian temple sakna tur mai bakah Community Centre leh thlanmual ram tur te pek an ni a. Mahse Muslim ukil pakhat Javed Iqbal chuan hei hi court ah a khing a. Court chuan Pakistan Federal Cabinet chu Hindu te hnena ram an lo pek tawh hnu kir leh turin a ti a. Federal Cabinet chuan CDA hnenah hma la turin an hriattir a. Thing leh mau tamna hmuna ram lo pek tawh chu Hmalakna a awm lo anih chuan lak leh leh tur tiin CDA hian hma an la ta a ni, an ti. Pakistan rama Hindu te chuan hetianga sorkar hmalakna hi sakhaw tenau zawk te enhranna, rikrapna leh rahbehna a ni, an ti a ni. Europe tih loh khawvel hmun dangah Covid 19 hri kai thar leh he hri avanga thi hi an kiam zel niin World Health Organization, who, chuan an sawi. Who chuan hmun danga hri kai thar leh thi an kiam mek laiin Europe khawmualpuiah chuan coronavirus vanga thi hi za a sawm zetin an pung leh mek niin an sawi a. Kar ruk chhung chu Europe-ah hian a tam zawngin Covid 19 hri hi a kal chho zel a ni, an ti. Nimina report an tih chhuah who chuan kar hmasa khan khawvel pumah Covid 19 hri kai thar makta duai thum leh nuaih khat vel an awm a. Heng zinga hmun thuma thena hmun hnih dawn makta duai khat leh nuaih kua zet chu Europe khawmualpui ami an ni a. Hetih lai hian khawvel pumah Covid 19 vanga thihna chu za zela pali laiin a tla hniam niin an sawi thung. Who tarlan danin Covid 19 hripui kai thar tamna ram panga te chu usa, Russia, Britain, Turkey leh Germany te an ni a. Mak deuh maiin Covid vaccine la tlemna ram South East Asia leh Africa ram lamah Covid 19 vanga thihna chu hmun thuma thena hmun khat vel laiin a tla hniam tih an puang a. Chutih lai chuan who chuan ram hruaitute chu kumin kum tawp hma chuan vaccine booster la pe chhuak rih lo turin an ngen nawn leh a ni. Nobel Peace Prize winner, hmeichhe naupang ten zirna school an luh ngei theih nana campaigner Malala Yousafzai chuan pasal a nei ve ta a. Thawhlehni khan Birmingham, UK-ah a ser nen an innei a ni. Kum 24 mi Malala hian an inneih thlalak hi Twitter lamah a post a. Vawiin hi ka tan ni pawimawh leh hlu tak, chhinchhiah reng tawh tur a ni a. A ser nen kumkhua nupa ni turin kan intiam ta a. Birmingham-ah inneihna hi kan hmang a, mi tlemte chauh kan sawm a, chhung leh khat hnai zual an ni mai. Khawngaihin min lo tawngtai pui ula, kan zin kawng kan zawhna kawngah kan pahniha kal dun turin kan intiam a, kan phur dun hle tawh a ni, a ti bawk. Twitter-ah hian lawmpuitu an ngah hle a. Lawmpuitu zinga langsar ber chu New Zealand Prime Minister Justin Trudeau a ni awm e. Ani bakah hian British screenwriter ni mek, Pakistan Prime Minister Imran Khan-a nupui hlui Jemima Goldsmith te, Apple ceo Tim Cook te leh Apple Vice President ni lai Lisa Jackson te pawh an tel a. Nobel Prize dawng tawh a ni bawk a, lawmpuitu pawh an hraw khawp mai. Malala hian a pasal chanchin hi a sawi lo va, a hmingpum pawh a pho lang lo va, a ser tih chiahin a sawi a. Internet user thenkhat chuan Asher Malik a ni an ti a. Pakistan Cricket Board High Performance Centre-a General Manager ni mek niin an sawi. Malala hi hmeichhia ten zirtirna an dawn theih nana huai taka hma latu a ni a. A hmalakna vang hian Pakistan ramah ngaihdan inang lo a piang nasa hle a. Hetih lai hian kumin July thla thleng khan pasal a neih dawn leh dawn loh a hriat loh thu a sawi a. Mite hi engati nge an inneih kher le? Chenpui tur an duh a nih chuan hun engemaw chen atan inremna te pawh nei mai se te an ti vel a. Mahse thla thum lek a liam a, pasal la nei ve leh ta mai a ni. Jack billionaire Daniel Kretinsky chuan Premier League club West Ham ah share za a 27 lai a lei thar niin nimin khan puan a ni. West Ham chuan nimin khan thuchhuah siamin Kretinsky leh a thawhpui Pavel Horski te chu West Ham board member an ni dawn tih an puang a, hetianga share za a 27 lai Kretinsky-a'n a lei avang hian West Ham club sumba tam tak rulh theih a ni dawn a, hmasawnna hna an thawh mek pawh an chhunzawm zel theih phah dawn niin an sawi bawk. Kretinsky hi Czech club lar Sparta Prague neitu zinga mi a ni a, hetianga West Ham neitu zinga a tel leh thei ta hi lawmawm a tih thu a sawi. West Ham hi David Moyes a enkawlna hnuaiah khelin tun season-ah an che tha rih hle a, Carabao Cup-ah quarter final an lut tawh a, Europa League group stage-ah an la chak vek a, Premier League-ah chawlhni zan khan Liverpool thi two-a hnahin table-ah pathumna an ni mek bawk a ni. Bazar i lo thlir avangin lawmthu kan sawi a, vawiinah hun nuam tak hmang turin duhsakna kan hlan a che.